Kristian vanram kawng zawh thu bung sawm pathumna. Chutichuan ka mumangah chuan Kristiana chu a thian tha tak tak te chuan chhang leh grep tui sawidawi um khat nen grep ro bawr khat nen an pe a tin an kalsan ta a. Nimahsela zahna kawna kal chu Kristiana tan chuan a harsa em em mai a, thui lo te a va kal a, ramhuai bawlhhlawh tak amah tawk tura lo kal a hmu a, a hming chu Setana a ni. Chu chu Kristiana chuan a hlau tan ta deuh va, a rilruin kir leh tur nge ni ang, kal zel tur aw tiin a inhnial ta deuh va. Nimahsela han ngaihtuah a, a hnungzang lamah chuan thir kawr a ha lo tih a inhre chhuak a. Chutichuan a hnung lam a chhawn hlauh chuan Setana chuan a thalin a rawn kap fuh hlauh mai ang tih a hlau ta a. Tin, a intihuai a, a awmna hmunah chuan a lo awm reng a. Setana chuan a rawn tawk ta a. Chu mi mak tak chu a hlauhawm hle mai a, sangha angin phuhlip a nei a, chungte chu amah timawitu an ni a. Dragon angin thla a nei a, a ke chu savawm ke ang a ni a. A pum atang chuan mei alh leh mei khu a lo chhuak a, tin a ka chu sakei bak nei ka ang a ni a. Kristiana hnen a lo thlen chuan chapo hmel tak mai hian amah chu a han en a, hetiang hian thu a zawt ta a, Khawi atanga lo kal nge i nih, khawiah ngei kal dawn a han ti a. Kristiana chuan boralna khua atanga lo kal ka ni a, chu chu sual bawlhhlawh hlir awmna a ni. Tin, Zion khawpuiah ka kal dawn a ni a ti a. Setana chuan, I thusawiah chuan ka khua leh tuia mi zuk ni che a le? Chu khua chu ka ta vek a ni alawm. An lal leh an Pathian ka ni. Engti zia nge ni i lal i tlan bosan? Ka rawng i la bawl that leh deuh beisei lo ila ka han va thlu der mai tur che a, a ti a. Kristiana chuan, I ramah zawng ka piang tak a, nimahsela i hna a khirh lutuk a, hlawh lah chu mihring han khawsak theihna zia a ni si lo. Sual hlawh chu thihna a ni si a. Chuvangin ka lo upat deuh hnu hian mi thil ngaihtuah miten an ngaihtuah ang bawkin ka ngaihtuah a, ka insiam tha thei mahna ka ti deuh a ni, a ti a. Setana chuan, Lal, chuti lawk maia khua leh tui chan an awm ngai lo. Kei pawhin chuti lawkin ka chan rih mai bik lovang che. Chutiang hnathawh leh hlawh thu i sawi chu zawng lo kir leh phawt mai langin ka ramah miin an pek ang apiang chu pe tur chein tunah hian ka tiam a che, a ti a. Kristiana chuan, Lal fapa te lal ber hnenah chuan ka inpe tawh si a, i rama kir leh te chu engti duhin nge ka duh tawh ang, a ti a. Setana chuan, A tha zawkin a tha lo zawk chu thleng rawh tih thufing ang khan i awm a nih chu. Mi tam tak a hnenah chuan an kal thin a, mahse rei lo teah ka hnenah bawk an lo kir leh thin a ni. Nang pawh chutiang chuan ti ve la tha ve mai ang, a ti a. Kristiana chuan, Amah chu ka ring tlat tawh si a, ka kirsan leh mai chuan mi mantirtu angin awhhlum tir tur ka ni dawn lawm ni, a ti a. Ka chungah pawh chutiang bawk chuan i ti a. Nimahsela i lo kir leh phawt chuan chung zawng zawng chu ka theihnghilh vek mai ang, Setana chuan a ti a. Kristiana chuan, Chung chu ka at laiin ka lo tiam ta mai che a ni a, tuna a rawng ka bawl ka Lalpa chuan i chunga thil ka lo tih tawh zawng zawng chu min ngaidam vek thei a ni. Chu lo rengah pawh nang ti boraltu Satan, a ni rawngbawl te, a chhiahhlawh nih te, a mi nih te, a hlawh te chu nanga ta ai chuan ka duh zawk em em a ni. Chuvangin tunah chuan mi thlem tawh suh. A chhiahhlawh ka ni, amah chu ka zui dawn a ni, a ti a. Tin Setana chuan, Nakinah i rilru a fim deuh hunah kalkawngah eng eng nge i tawh dawn la ngaihtuah ang che. A chhiahhlawh tam tak te ka thu leh ka dan an duh loh avangin hrehawm takin an awm tih hria a ni. Mi engzat nge ni zahthlak taka an tihhlum tawh? A rawngbâwl chu ka rawngbâwl aiin a ṭha zâwk i ti a. Nimahsela, a awmna ata chu a mite chhanhim tûrin a lo chhuk ngai hauh lo a ni. Khawvêl mi zawng zawngin an hre huai a ni. Nang pawh ka chhanhim ang che, a ti a. Kristiana chuan, A tawp thlengin amah chu an hmangaihin a hnenah an ṭang ngam dawn emaw tih hriat nan a mite chhan turin a kal thuai lo a ni. Tin, chung hrehawmna i tih te chu anni chuan ropuina berah an ngai a ni. Tunah chuan chhanhimna chu lo hmuh lawk an beisei lo, an ropuina chu an la nghak rih a ni. Chu chu nakinah an Lalpa chu a vantirhkohte nena ropui taka a lo kal hunin an la chang ang, a ti a. Tun apangin a rawngbawlah chuan i rinawm si lo va, engtin nge a hnenah hlawh hmuh te chu i beisei theih Setana chuan a ti a. Kristiana chuan, Setan, khawiah nge ka rinawm lohna? a ti a. Setana chuan, I chhuah tirh laia lungaihna hmuna i awm lai khan i beidawng a, i Lalpan i phur a tih bo nan i awm rih tur kha kawng ni lo lamah chuan i pensan a. Tha lo takin i muhil a, chutah chuan i lawmna tur thil i hlo va. Tin, kawnga in thu khawchang sawi lai khan pawn lam thu thil tih leh i thusawiah chuan i duh tih a lang bawk a ni, a ti a. Kristiana chuan, Heng zawng zawng hi a dik teh meuh mai, tam tak i la sawi hmaih zawk mah a ni. Nimahsela, Lalpa a rawn ka bawla chu zah ngai thei tak leh mi ngaidam thei tak a ni. Chung sualna zawng zawng te chu i rama ka awm laiin ka nei a, chumi avang chuan lungngaiin ka rum thin a. Tunah chuan chung thuah chuan ngaihdamna ka Lalpa hnen ata ka hmu tawh a ni, a ti a. Tin, Setana chu nasa takin a lo thin ur ta a, Chu lal chu ka hmelma a ni, a mite leh dan hi ka hua a ni. Chuvang chuan a dodal tur che in ka lo kal a ni, a ti a. Kristiana chuan, Satan, i thil tih hi ngaihtuah rawh. Lalpa kawng thianghlima awm ka nih hi. Chuvangin nangma chungah fimkhur rawh, a ti a. Tin, Setana chuan, Hemi thuah hian engmah ka hlau tawp lo mai. Thi turin inbuatsaih mai rawh khai. Hetah hian ka ti hlum ang che, a ti a. Chutichuan a awmah mei alh thalin a kap ta vak mai a. Nimahsela, Kristiana chuan phaw a nei a, a phaw chuan a lo dang hman hlauh va, a inveng thei ta a. Chu chuan Kristiana chu a thin a rim a, a ngun hnam a phawi a. Setana chuan a lu ah leh a kut leh ke ah a hliam a. Chutichuan Kristiana chu a hnung tawlh kir tir hlek a, Setana chuan a han kap leh thuai thuai a. Tin, Kristiana chu a inti pachang a, nasa takin a han bei vak a. Chawhma lai an inbei a, Kristiana chu a hah der mai a, a hliam khan a ti chau hle bawk ang tih a rinawm a ni. Tin, Setana chuan a remchan hun a hmuh ve leh chuan Kristiana chu a hnaih a, a pawm a, a keuh chiam mai a. Tin, Kristiana chuan a ngun hnam ken chu a thlauh ta a. Tin, Setana chuan, Tunah zet chuan ka ngam ta che a ni, a ti a. Kristiana chu a ti hlum lek lek mai a, amah pawhin nun reng a inring tawh lo hial a. Nimahsela, Pathian thiltih Kristiana chungah a lo lang a. Satana'n vuak hlum der tuma a tiang a han lek kan lai tak chuan, Ka hmelma pa, ka chungah lawm suh. Tlumah ila ka tho leh ang, ti chungin Satana chu a chhun vak a. Chu chuan a tawlh kir tir hlek a. Kristiana'n chu chu a hmuh chuan, Heng thil zawng zawngah hian min hmangaihtu a zarah chuan hnehtu au kan ropui zawk. A ti a, a han chhun leh a, chu veleh chuan Satana chuan a thla a zar a, a thlawk bo ta daih a. Kristiana chuan a hmu leh ta lo va. Chumi an inbei lai ka hmuh leh ka hriat anga hre ve lo chuan Satana au leh rum nasat zia chu an suangtuah thiam lo vang. Kristiana rilru pawh nasa takin a rum thin a ni. A ngun hnam hriam tawnin Setana chu a hliam tih a hriat hma loh chuan lawm hmel reng a pu hauh lo mai a, a han hmuh hnuah erawh chuan a lawm a, a nui ta a. Insual ka hmuh zawng zawngah chuan a la nasa ber mai ka ti. Chutichuan an insual zawh hnu chuan Kristiana chuan Sakei Bakni leh Setana laka min chhandamtu hnenah chuan ka lawmthu ka sawi ang tiin heti hian a sawi ta a. Setanan ka chhiatna zawngin nasa takin min bei. Mahse, min tanpuitu avangin keiin ka hnawt bo thei. I hming thianghlim fakin awm rawh se, chatuanin ropui rawh se, tiin. Tin, chung zawhah chuan tu emaw hian nunna thing hnah a rawn pe a, chu chu a la a, a hliamah te chuan a hnawih a, rang takin a dam leh ta mai a. Tin, chhang leh uaiin an pek kha a ei a, tin a lo harh a, a harh hnu chuan hmelma dang an la awm leh mahna tiin a ngun hnam keng reng chungin a kal leh ta a. Nimahsela, chumi kawnah chuan Setana lo chu hmelma dang tumah a tawk ta lo. Kristian Vanram kawng zawh thu bung sawm palina. Kristiana awmna tawpah chuan kawn dang pakhat, thihna lui kawr a awm a. Chumi chu Vanram kalkawng chuan a tan tlang riah si a. Chuvangin Kristiana chuan a kal tlang ngei ngei tur a ni. Chumi hmun chu hmun reh tak a ni. Zawlnei Jeremia'n hetiangin a hrilhfiah a, Thlaler ram ro tak, Khuar khurum te leh thihna hlimawmna, Kristian te chauh lo chu tuma kal lohna a ni, a ti a. Chumi hmuna a awm chu Setana nena an inbeihna ai khan a tha lo zawk mah tiin la hria ang. Chutichuan, ka mumangah chuan Kristiana chuan thihna lui kawr kam chu a va thleng a, chutah chuan mi pahnih a va tawk a. Chu mite chuan ram tha chanchin chu a tha lo lam takin an rawn sawi a. Hmanhmawh takin an lo kal a, Kristiana chuan, Khawiah nge in kal dawn? a lo ti a. Anni chuan, Kan kir leh dawn. Nunna leh thlamuanna i duh a nih chuan nang pawh kir ve leh mai rawh khai, an ti a. Kristiana chuan, Engah maw? Engtizia nge ni ta? a ti a. Engtizia nge ni ang? I kalna turah hian nangmah ang bawkin keini pawh kan kal a. Kan ngam chin tawp kan kal a, kan lo kir leh thei lo ṭhelh a ni. Thui deuh phei chu kal ila chanchin rawn thlen tur pawh kan awm lovang chu, an ti a. Kristiana chuan, A nih leh eng nge maw in hmuh le? a ti a. Kan hmuh chu maw? Thihna lui kawr chu kan lut ṭhelh ṭhelh tawh a, kan hma lam ngun takin kan han en a, a thim khup mai a. Chutah chuan phung te, dragon te an awm nauh nauh mai a, chung lo pawh chu hlauhawm dang tam tak kan hmu a ni. Tin, mihring mang ang lungngai tak rum anga rum pawh kan hre bawk a ni. Tin, mi thir khaidiat buna lungngai taka thu reng te pawh kan hmu bawk a. Chumi kawr chungah chuan lungngaihna chhum a zing phui mup mai a. Tin, thihna pawhin chumi chungah chuan thla a zar cham chi mai a, a hlauhawmzia chu sawi thiam theih pawh a ni lo ve, an ti a. Kristiana chuan inthusawiah chuan, Hemi kawng hi ka kal duhna kawng a la ni lo chuang lo ve, a ti a. Anni chuan i duh leh kal zel rawh, keini zawng kan duh lo a ni, an ti a. Chutichuan an inthen ta a, Kristiana chuan a kawng chu a zawh ta zel a, ngunhnam pawh chu a la keng reng zel a. Kawngah chuan hlauhawm eng emaw tawh chu a inring tlat a. Tin, ka mumangah chuan chumi kawn chu a va thleng a, chumi kawr kam ding lampangah chuan khuar khawrum thuk tak, mitdelin mitdel vek a hruai a, an tlak a. An pahniha an boral takna chu a awm zui mai a. Tin, vei lampangah chuan chirhdup hmun nasa pui hi a awm a, chutah chuan mi tha tak tak pawh tla sela ke han nghah derna eih pawh hmuh tur a awm chuang lo. Chutah chuan vawikhat pawh Lal Davida a tla a, Pathianin amah chu tichhuak lo sela chu a thi ngei tur a ni. Chuta kawng awm chu a zim em em bawk a, chuvangin Kristian atan chuan kal a har hle mai. Khuarkhurum kalsanin lehlam pang chu han pan ang thin mahse langin Chumi chirhdupah chuan tlak mai a hlau si. Chirhdup kalsan a tum lah chuan khuarkhurumah chuan tla dawn bawk si. Chutiang chuan a kal zel a, nasa taka a room te pawh chu ka hre bawk thin a. Khing hlauhawm ka sawi chang pawh khi ni lovin chumi hmun chu a thim em em mai a. Kristiana chuan a ke a han khai apiang chuan khawi a nghah tur nge tih leh eng chunga nghah tur nge tih reng reng a hre thei lo a ni. Tin, chumi kawr lai takah chuan hremhmun ko tlang pawh awmin ka hmu a, chu chu kawng bul takah a awm a, chu chu a hmuh chuan Kristiana chuan engtin nge ka ti ang aw tiin a inngaihtuah a, chumi ah chuan Setana a beihna a ngun hnam a chhawr ang khan chhawr theih a ni ta si lo. Chutichuan a kawl hnam chu a dah a, Hriamhrei dangin a inthuam ta a, chu hriamhrei chu tawngtaina a ni. Aw Lalpa, nangin ka thlarau chhan chhuak ang che, tiin a au va. Chutiang chuan rei fe a ti a, nimahsela mei alh chuan a la hliau pha dawn ta fo mai a. Tin, thawm hlauhawm tak a hre bawk a, chutichuan pawhsawm veka tuallai chirhdiak ang maia awm a hlau va. Chutiang hlauhawm tak te chu a hmu a, thawm hlauhawm tak tak a hre bawk a. Chutiang chuan thui fe a kal a, nakin deuhah chuan hmun pakhat a va thleng a, chutah chuan ramhuai ho aw ni awm tak hi a va hre ta a. Engtia tih nge tha ang tih ngaihtuahin a ding a, a chang chuan kir leh teh a rilruk ut ut thin a. A chang chuan chumi kawn kal chhuak dawn tawhin a inhre thin a, hlauhawm tam tak a tawn tlang tak te kha a hre reng a, chungte chu a kir leh chuan a va tawh leh ngei tur an ni tih a hre si a. Tichuan a hnu lamah chuan hlauhawm tam zawka a rin avangin a hma lamah chuan kal zel a tum ta a. Nimahsela, ramhuai ho kha lo hnai deuh deuh zelin a hria a, chu veleh chuan Lalpa Pathian thahruiin ka kal zel ang tiin ring takin a au vak a, chutichuan an tawlh kir a, an lo hnai leh ta chuang lo va. Thil pakhat ka hmuh hmaih hauh loh tur a awm. Kristiana chu a lungngai em em a, ama aw leh aw lo pawh a hre tawh lo va. Mei al lo chhuahna hmun a va thlen ve leh chuan ramhuai pakhatin a zui a. Zawi tein Kristiana hnenah chuan ama rilrua chhuak reng ni awm takin Pathian hming a rawn sawi chhia a. Chutichuan Kristiana chu a hmaa a thil hmuh dang zawng zawng te ai chuan Pathian a hmangaih em em thin han sawi chhiatna chuan a ti lungngai ber ta a. Hre lovin awm thei sela chu hre lova awm a duh a, nimahsela hre thei lo tura han tih dan tur leh Pathian sawi chhiatna chu khawia lo chhuak nge a nih a hre thei si lova. Tin, Kristiana chu chutianga lungngai taka rei fe a awm hnu chuan a hma lamah chuan mi kal a, Thihna hlim kawr ruam zawh mah ila thil tha lo reng reng ka hlau lovang, nang ka hnenah i awm si a, tia au aw a hria a. Chutichuan a lawm a, a lawmna chu heng vang hi a ni. Pakhatna chu chumi kawrah chuan amah ang bawka Pathian ṭih mi an awm ve bawk avang a ni. Pahnihna chu hmun thim tak leh hrehawm tak ni mah sela an hnenah chuan Pathian a awm tih a hria a. Ani chuan a rilruin, He hmunah hian mi tihnungtawlhtu tam mah sela engah nge ka hnenah Pathian a awm loh bik ang tih rilru a lo pu ta a ni. Tin, a pathumna chu anmahni um phaka pawl theih a inrin vang a ni. Chutichuan Kristiana chu a kal zel a, a hma lama mi chu a han au va. Nimahsela ani chuan amah chauva awm bawka a inruat avangin chhan ngaihna reng reng a hre lo va. Tin, nakinah chuan khua a lo var ta a. Tin, Kristiana chuan ani chuan thihna hlim chu zingah a chantir ta a ti a. Tin, zing chu a lo ni a, hnung lam chu a han hawi a, nimahsela a kir leh duh a hawi a ni lo va, hlauhawm tam tak thim zinga a pelh te chu chhun engah hmuh a duh vang a ni zawk a. Chutichuan kawng sira khuarkhurum leh a lehlam panga chirhdiak hmun chu fiah takin a hmu a, a inkar zimzia te pawh chu a hmu vek a. Tin, phung te leh rul te pawh kha a hmu vek a, nimahsela hla takah an awm vek a. Khawvar hnu chuan a hnaihah an kal lo va, nimahsela anmahni chu a hmu thei vek a. Thima thil harsa te chu a hmu chhuak a, thihna hlim chu a ti eng tih ziak angin. Kristiana chuan hlauhawm dam tak a ta chhanchhuah a awmzia chu nasa takin a ngaihtuah a, hlauhawm a hmaa hlauh em em te kha engah chuan a hmu fiah leh zual zawk a. Tin, chutih lai tak chuan ni a lo chhuak leh a, chu chu Kristiana chunga khawngaihna lo thleng pakhat chu a ni. Thihna lui kawr tantirhna chu hlauhawm hle mah se, tuna a kal lehna tur pawh hi hlauhawm lehzual a ni. Tuna a dinna hi kawr tawp lam deuh ni mah sela, a kalna turah chuan kawng tluanin thang te a inkam a, len te a inzar a, khuarkhurum tam tak a awm a, kham te a awm bawk a. Tunah hian a hmasa a a kalna ang bawk khan thim chu ni sela, thlarau sang tam tak pawh nei sela boral reng reng tur hi a ni a. Nimahsela ka sawi tawh ang khan ni chu a lo chhuak ta a. Chutichuan ani chuan a khawnvar chuan a lu chung a en a, ama eng chuan thim ka su tlang a ti a. Chumi engah chuan kawr tawp chu a thleng ta a. Tin, ka mumangah chuan chu kawr tawpah chuan thisen te, ruh te, meivap te, mihring ruang te ka hmu nuai mai a. Chung zingah chuan hmanlaia vanram kawng zawh mite ruang pawh a tel ve a. Engtizia nge ni tia ka ngaihtuah lai chuan ka hma lama puk pakhatah hian milian pahnih bum hmanga leh Pathian hre ngai lova ka hmu ta a. Chungte chu an thil tih theihna a an nun chhiat avanga an tihhlum ruh te leh an thisen te an ni. Nimahsela, Kristiana chuan hlau mang lovin a pel ta mai a, chu chu mak ka ti hle mai a. Nimahsela, nakin hnuah chuan Pathian hre ngai lova chu thi tawh daih a ni tih ka hre chhuak leh ta a. A pakhat pawh chu dam zawng a dam na a. A tar tawh em em mai a, a tlangval laiin lungngaihna nasa tak a lo tuar a, a ruh tuah te a khawng a. Chuvangin chu puk ko tlangah chuan lo thu a, mi lo kal te chu lo melh a, anmahni a bei theih loh avanga hachang lo thial ngawt mai loh chu engmah tih theih a nei lo a ni. Chutichuan Kristiana chu kal zelin ka hmu a, nimahsela puk ko tlanga putar lo thu a hmuha khan a hnenah chuan, I kan hma loh chuan i tha chuang lovang a lo tih avangin thil dang reng reng a ngaihtuah thei lo va. Nimahsela Kristiana chuan a rilru a siam tha a, muang takin a pel ta a. Kristian Vanram kawng zawh thu bung sawm pangana. Chutichuan Kristiana chu a hmaa khawthlirna awmah chuan a han lawn chho va, chu chu Vanram zawng miten an hma lam an thlir theih nan an siam a ni reng a. Chutah chuan a han lawn chho va, hma lam a han thlir a, tichuan rinawma kal chu a han hmu a, a hmuh veleh chuan ring takin a au va, Min lo nghak rawh khai, i kal dun ang a ti a. Chu chu a han hriat chuan rinawma chuan a han lehhawi a, tin Kristiana chuan, Min lo nghak rawh i kal dun ang tiin a au leh a. Nimahsela rinawma chuan, Nghak lo ve, ka nun chhanhim tura kal ka ni a, hnung lamah phuba latu chu a awm tih ka hria a ni, a ti a. Chutichuan Kristiana chu a tlan vak a, a um phak a, a lehpel leh ta zawk a, a hnuhnung chu a hmasa a tang ta zawk a. Chutichuan Kristiana chu a unaupa a lehpel avang chuan uangthuang takin a nui a, nimahsela a kalna chu a en tha lova, a tu ta a. Rinawman a puih hma loh chuan amah chuan a tho thei ta lova. Tin, ka mumangah chuan mi pahnih chu inngeih tak leh lungrual takin an kal dun a, kalkawnga an chunga thil lo thleng zawng zawng te chu hlim takin an sawi dun ta a. Chutichuan Kristiana chuan, Unau duh tak rinawm, Ka um phak che avang hian ka lawm em em a ni. Hetia nuam tak leh tha taka kal dun tur hian kan rilru a lo insiam a nih hi, a ti a. Ka thian duh tak, kan khua atang reng reng khan pawl ve nghal che ka tum a, nimahsela min lo kalsan ta mai a, chuvangin keimah chawvin ka lo kal ta mai a ni, Rinawma chuan a ti a. Tin, Kristiana chuan, Min rawn um hmain boralna khuaah chuan engchen nge i awm? a ti a. Rinawma chuan, I kal hnu khan reilo teah kan khua hi a kang che vek dawn tiin an sawi a, chuta chin chu rei ka awm ngam ta lo a ni a ti a. Kristiana chuan, Chutiang thu chu invengten an sawi maw? a ti a. Ani chuan, Sawi e a, mitinin an sawi nauh nauh mai a ti a. A nih leh chumi hlauhawm tlansan tur chuan midang lo kal ve awm lovin nangmah chauhin i lo kal si maw? Kristiana chuan a ti a. Rinawma chuan, Ka sawi tak ang khan sawi zawng an sawi nuai nuai na a, mahse an awi meuh lo niin ka ring. Thukhawchanga an sawi naah pawh mi thenkhat chuan i chanchin hi nuihzathlak tak leh hreawm taka an sawi ka hria. Nimahsela, kei zawng kan khua hi van atangin meiin a kang chhe dawn tih ka ring fo va, chuvangin ka rawn tlansan ta a ni, a ti a. Kristiana chuan, Thianthlem sama chanchin an sawi te i hre bawk lo maw? a ti a. Hria e, Kristian, ka hria asin. Lungaihna chirh dup thlengin a zui ve che tih ka hria. Mi thenkhat phei chuan chutah chuan a tlu e an tih ka hria. Nimahsela amah zawngin chu thu chu mi hriat a duh lo hle mai a, nimahsela chirhdiak chu kai luaiin ka ring a ni, Rinawma chuan a ti a. Kristiana chuan a thenawm khawvengte chuan a hnenah engte nge an sawi le a ti leh a. Rinawma chuan a lo kir leh a chin chu minaranin an nuihzat bur a, an hmusit a, tumahin hnathawkah pawh an duh lo. A kal hma ai khan a leh sarihin a chhe ta zawk a ni, a ti a. Kristiana chuan, Anni pawhin a kalna kawng chu an ngainep viau si a, engtizia chunga chutiang chu ti nge an nih? a ti a. Rinawma chuan, Mi rilru lam let mi mai mai, awh hlum tir rawh u, thil tih hlen ngam hlei lo an ti huai huai mai a ni. A thil tih tum chu ti lova a awm leh tak avangin amah hmusit tur leh nuihzat turin Pathianin a hmelma te chu a fuihpawrh niin ka ring, a ti a. Kristiana chuan, I lo chhuah hma hian in inbe teh reng lawm ni? a ti a. Rinawma chuan, Vawikhat zawng kawthlerah kan intawk a, nimahsela a thil tih dan avanga zak ni awm takin mi hel ta mai a, kan inbe ta lo, a ti a. Kristiana chuan, Ka chhuah tirh lai kha chuan a tan khan beiseina ka neihsak deuh thin a, nimahsela tunah chuan khuain a boralpui mai ang tih ka hlauhsak ta e. Uiin a luak a ei leh a, vawk chirh diakah a inbual tih ang hian a awm si a, a ti a. Rinawma chuan, Kei pawh chu chu ka hlau fo reng a ni, mahse tunge dal thei ang, a ti a. Kristiana chuan, Thian rinawm, chu chu i bansan ang khai, keimahni chungchang thu i sawi teh zawk ang. Kalkawngah thil engte nge i rawn tawh min han hrilh teh khai. Thil eng emaw chu tawh zawng i nei ngei mai tih ka hre mai a, i tawh loh chuan mak ka ti hle mai ang a ti a. Rinawma chuan, I tlakna chirh dup kha ka rawn pum pelh a, hlau lovin kawngkhar chu ka thleng a. Tin, mi pakhat ka tawk a, a hming chu sual lawmman duh i a ni. Thil min tihsual tir a tum ṭalh nghe nghe a ni, a ti a. Kristiana chuan, Zuk ni taka le, a thlemna i tlansan hlauh chu a ṭha a nih chu. Josefa pawhin a thlemna chu a ngam bawk a ni. Amaherawh chu a thih phah ṭhelh a ni, a nih leh engtin nge a tih che? a ti a. Kristiana chuan, Thil ṭha zawng a tiam lovang che chu, a ti a. I hria alawm, khawvel lawmna thil chauh a ni ka tih reng ni, Rinawma chuan a ti a. Kristiana chuan, Amah i tlansan hlauh chu a tha a nih chu, Lalpa thinurna chu a chungah a tla ang, a ti a. Rinawma chuan, Ani chu ka tlansan tak zet leh zet loh pawh ka hre lo a ni, a ti a. Engati maw, a duh ang chu i rem ti lo a ni lawm ni? a ti a. Rinawma chuan, Keimah intih bawlhhlawh nan chuan duh lo ve. A kawng chu hrem hmunah a lut tih ziak hi ka hre reng a, chutichuan a mi dawi ka hlauh avangin ka bengkhawn lo va, tin ani chuan min hau va, ka kalsan ta mai a ni, a ti a. Kristiana chuan, Thil dang engmah i hmu lo maw? a ti a. Rinawma chuan, Tlang chho bul ka va thlenin putar pui pakhat hi ka va tawk a, tunge ka nih leh khawia kal tur nge ka nih min lo zawt a. Tin, kei chuan vanram zawng mi ka nih leh vanrama kal tur ka nih ka hrilh a. Tin, putar pui chuan, Mi rinawm tak ni awmin i lang e. A awm tawk apiang hlawh ka pe ang che a, ka hnenah awm ta che i duh lawm ni? a ti a. Tin, kei pawhin tunge a nih leh khawia awm nge a nih ka zawt a. Ani chuan a hming chu a dam hmasa a a nih leh bumna khua a awm a nih min hrilh a. Tin, kei chuan a hnathawh tur chu enge a nih leh hlawh eng ang nge min pek dawn tih ka zawt a. Hnathawh tur chu lawmna tam tak a ni a, a hlawh tur chu rokhawmtu nih tur a nih thu min hrilh a. Tin, kei chuanin eng ang nge a neih leh chhiahhlawh eng ang te nge a neih ka zawt leh zel a. Tin, ani chuan in chu khawvel thil mawi tak taka siam a ni a, a chhiahhlawh te chu ama fate vek an ni tih min hrilh a. Tin, fa engzat nge a neih ka zawt leh a, ani chuan fanu pathum a nei a, an hming chu taksa lawmna duh te, mi tih lawmna duh te, inchhuangi te an ni. Ka duh phei chuan chungte chu nupui atan ka nei thei ang tih min hrilh a. Tin, a hnenah eng chen awm turin nge min duh ka zawt leh a, ani chuan dam chhung zawngin a ti a. Kristiana chuan a nih leh a tawpah engtin nge in intih tak a ti a. Rinawma chuan a sawi mawi em avangin a tirah chuan a hnena awm mai chu ka han rilruk deuh va. Nimahsela, chutia kan inbiak lai chuan a chal chu ka han en a, chutah chuan he putar hi a thil tih zawng zawng hi hawisan rawh tih ziak chu ka hmu ta hlauh a ni, a ti a. Tin, engtin nge ni ta? Kristiana chuan a ti a. Rinawma chuan a thusawi zawng zawng chu ka haw ta viau mai a, a ina min hruai chuan sala min zawrh mai pawh ka lo ring ta a. Chutichuan a kawngkhar bul pawh chu thlen ka tum loh avangin ka hnenah pawh sawi tam lo turin ka ti a. Tin, ani chuan min hau va, I kalna ti hrehawm turin i hnungah mi ka rawn tir ang, min ti a. Tin, kei chuan kal ka tum ta a. Chutia kal tuma ka han her ve leh chuan min han man a, nasa takin min ham vak a, ka tisa a sawk thla ta deuh emaw ka ti hial a. Chutichuan ka va ri thei tehlul em tiin ka au vak a. Chumi hnuah chuan ka kal leh ta zel a, tin tlang chan ve lai ka va lawn chhoh chuan ka han leh hawi a, mi pakhat hian thli anga chakin min rawn um ngat ngat mai a, chumi chuan chawlhna hmunah min rawn um phak a, a ti a. Kristiana chuan, Keipawh ka mi hmunah khan ka chawl a, ka mut a chhuak em a, ka lo muhil ta a, hemi ka lehkhabu hi ka hlauh nghe nghe asin, a ti a. Tin, Rinawma chuan, Unaupa lo ngawi teh rih, ka han hrilh fai kelh ang che. Chumi chuan min rawn um phak ve leh, engmah sawi mang hlei lovin min han va hlum thelh mai a. Nakina ka han harh chuan engvanga chuti fak oa mi vua nge a nih ka han zawt a, ani chuan, Keimah thuin ka ti mai a ni, a ti a. Ka awmah mi han vaw leh nghek nghek a, tin, ka let ta reng mai a. Tin, ka lo harh leh chuan khawngaihna ka dil a, nimahsela ani chuan khawngaihna entir dan ka hre lo a ti a. Min han ti tlu leh a, mi ti hlum reng reng hi a ni tawh a, nimahsela mi pakhat hi a lo kal a, chumi chuan a rawn ti bang ta a, a ti a. Kristiana chuan, Chumi chu tunge ni? a ti a. Rinawma chuan, A tirah zawng tunge a nih reng ka hre lova, nimahsela a kal lai chu ka han en a. A pangah chhunna leh a kuta khenna hnu hma ka hmu a, chutichuan kan Lalpa a ni tih ka hre ta a ni. Chumi zawhah chuan kei chu tlangah chuan ka lawn chho ta zel a ni, a ti a. Kristiana chuan, Chumi rawn um phatu che chu Mosia a nih chu, a dan bawhchhetute chu tumah a zuah ngai lo, khawngaih dan pawh a hre lo a ni, a ti a. Rinawma chuan, Ka hria asin, Tun chang hi ka hmuhna a ni nem. Amah hi a lawm ina hlim taka ka awm laia lo kal a, heta i awm reng chuan i in ka hal ang rawn titu chu a ti a. Kristiana chuan, A nih leh Mosia awmna tlang chhipa in awm kha i hmu lawm ni? a ti a. Hmu e, ka thlen hma daihin sakei bak nei te pawh kha ka hmu a, nimahsela chhun a nih avangin an muhil niin ka ring a, Ni pawh a la sang hle si a, chuvangin kawngkhar vengtu kha ka pel a, ka kal tlang zel a ni, a ti a. Kristiana chuan a hmu che tih min hrilh asin. Khami in kha i han tlawh ve atan ka it em em mai a ni. Han kal la chu thil ropui tak tak an entir ang che a, chung chu i thih ni thleng pawhin i theihnghilh lovang, a nih leh zahna kawnah mi i tawk em? a ti a. Rinawma chuan, Tawk e, lungawi lova ka tawk a, a hnenah kir leh ve turin min thlem a, chuta i kal zawngin nuam lo takin i awm ang, ka thiante, Chapova te, Intiveia te, Inngaihluwa te, khawvel thila ropuia te leh i thian dang reng reng pawhin pawi an tiin rem an ti lo hle ang tiin min hrilh a ni, a ti a. A nih leh engtin nge i chhan? a ti a. Rinawma chuan, Chung i sawi te chu ka then rual leh ka phung chang te an ni ngei thin tak a. Nimahsela vanram zawng mia ka awm chinah chuan mi lo mi hran ta a, keiin ka mi hran bawk a, chuvangin tunah chuan ka lei chin lo te ang an lo ni ta, tiin ka chhang a. Tin, chu lo pawh chu chumi khaw chanchin a sawi chu a dik lo nasa tih ka hrilh bawk a ni. Ropui hmain tlawm rih phawt tur a ni a. Chapo hi tlukna a ni tih ka hrilh bawk a, a ti a. Kristiana chuan, Chung lo chu midangte tawh i nei lo maw? a ti a. Ani chuan, Nei e, mi pakhat a hming zak zuma ka tawk a, ka mi tawh zawngah chuan he mi hian a hming a pu dik lo berin ka ring, a ti a. Kristiana chuan eng thu nge a hrilh che? a ti a. Rinawma chuan, Sakhaw lawm thu reng reng hi a duh lo va, sakhaw lam mihringin kan ngaihtuah hi a pawi em em a ni. Eng atan mah a ni lo ve. Chia leh tha hriatna zawm zel te pawh hi engmah a ni lo ve. Mi dawihzep dan mai a ni. Mi duh pawh chutianga awm a, kawng thenkhat-a insum vak mai mite hi mi nuihzat bur mai chauh an ni, a ti a. Tin, mi ropui leh hausa, mi fing tak tak te pawhin i ngaih ang hian an ngai lo a ni. Chutianga mi a ni tura thlem thlukin tumah awm pawh an la awm ngai hek lo. Enge a nih tumahin an hriat loh avangin. Chutiang mia awm tur chuan tumahin thil engkim chan hi an duh hek lo, a ti leh zel a. Tin, chung lo pawh chu thil dang tam tak a sawi a, khawvel thila a taka awm hi a zahthlak e, a ti bawk a. Tin, Pathian thu hrilte ngaihthlaka lungngai taka awm a, mahni in lama room chunga va hawn a, Mahni vengte chunga thil tihsualnaa ngaihdam dil mai mai te hi thil zahpui awm tak a ni. Chungte chu zahthlak i ti ve lawm ni min ti a, a ti a. Tin, Kristiana chuan, Engtin nge i chhan? a ti a. Ani chuan, A tirah chuan chhan ngaihna reng ka hre lo va, ka mang ang em em mai a, ka thaw te pawh a sa phat mai a. Mi ti lam let ṭhelh tawh a, nimahsela a tawpah zawng mihringin an ngaih ropui chu Pathian ngaihin tenawm tak a ni tih hi ka lo hre chhuak ta a. Tin, ka han ngaihtuah leh zual sauh va, he zakzuma hian mihring thu chauh min hrilh a, Pathian chu enge a nih leh Pathian thu chu enge a nih reng reng a sawi lo va, ka rilruin nikinniah chuan mihring thuin ka thiin ka nung lo vang. Pathian thu thuin a ni ang tih ka lo ngaihtuah ta zawk a, chuvang chuan Pathianin a sawi chu a tha ber a ni. Khawvela mi zawng zawng pawhin do mah sela tha ber a ni. Chuvangin Pathianin amah biak dan chu tha a tiin a duh a, chhia leh tha hriatna zawm te pawh tha a tih zawng a ni a. Vanram chan duh vanga mi a a insiam te chu mi fing a ti zawk a. He khawvela mi rethei ber pawh hi Krista hmangaihtu chu amah hawtu ai chuan a hausa zawk a ni. Nang zakzum, mi kalsan rawh, ka hmelma i ni e. Ka Lalpa dodal turin ka pui ang che maw? Chutiang ka tih te chuan a lo kal hunah a hmel ka hmu ngam dawn em ni? A rawngbâwl leh a dan chu zahpui siin engtin nge a malsawmna hmuh ka beisei thei ang ka ti a. Nimahsela, Zakzuma hi misual huaisen tak a ni. Tha then mai pawh harsa tak a ni. Mi rawn hnaih lui zel a, sakhaw lam thusawi chhiatna hlir mai hi ka beng bulah zawi te tein a sawi a sawi mai a. A tawp a tawpah zawng chutianga hmusit taka a sawi zawng zawng te chu keiin ka ngaih ropui em em te an ni tih ka han hrilh a, chuta chinah chuan ka kalsan thei ta hram a ni, a ti a. Kristiana chuan, Unaupa, chu misual tak chu huai taka i dodal avangin ka lawm em em mai a ni. I han sawi zia rengah chuan a hming chu a pu dik lo ngawt mai tak e. Kawthlerah te mi a zui a, mipui hmaah te mi tihzah tumin mi a thlem a, thil tha chu zahpui turin mi a thlem a. Nimahsela ama tih ang ti tur chuan mi thlem thlu lovang. Mahse, amah chu i do dal reng ang. A huai dan chu engmah a ni lo, mi â te chauh a chawi mawi a ni. Solomona chuan mifing chuan ropuina an chang ang a, mifing lote chuan zah an hmu ang a ti a ni, a ti a. Rinawma chuan zakzuma do dal turin Pathian hnenah tanpuina i dil ang. Chutichuan leiah hian thu dikah chuan kan huai ang, a ti a. Ni, i ti dik zet mai. Kawnah chuan midang i tawk lo maw? Kristiana chuan a ti a. Rinawma chuan, Tawk lo. Chumi kawna ka kal lai pawhin a eng bawk a, chuvangin engmah dang ka tawk lo, a ti a. Nang chu a that chu, kei chu chutiang reng a ni lo. Chumi kawra ka luh tan deuh thaw atangin Setana nen nasa takin kan inbei a, mi han tih tluk a, mi han rah beh lai phei chuan mi tihlum tak ngial dawn emaw ka ti nghe nghe a. Chutia mi han tih tluk ve leh chuan ka ngun hnam ken chu ka thlauh leh hlauh nghal a. Chu ve leh chuan Setana chuan, Tunah chuan ka ngam ngei dawn ta che le, a han ti a. Nimahsela ka tawngtai a, Tin, ani chuan min lo hria a, ka manganna zawng zawng ata chu min chhan chhuak ta a. Tin, thihna hlim kawrah chuan ka lut a, kawng chan ve zet chu a thim em em mai a, chutah chuan vawi tam tak chu ka thi dawn ta emaw ka ti a. Nimahsela a tawpah zawng khua a lo var a, ka hma bak chu sam takin ka tlang thei ta a ni, Kristiana chuan a ti a.